rap chung chanela hian kan lo lawma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuah thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tuna chuan vana doi chuang ti kan ngai thla ho le don ani tukver dar thalang chu ni in aron chhun eng war to a ramdin puya dina tia an ko mai chu alamutui hle maya chuti lai chuan anu chuan aron kai thota a mama thoto te atlai to ania choi hundon itlai lu tukange aron ti a diner chu aron che trala a thota ngala nizan lama a thian tenen in thlana an ne wangin dar som panhi le chan veya amu chawa tho hai pha nge a tuk thon eidon chuan chung in khoman neya dinapa pu khoma chuan hun man pa in heti hian afa pa chu thu acha a hei mama bi ezrin aizola I omdon ani a kan chung ko din hun po I sheveka mi te angin nomsa in college po kalve theidon lovani she ompoi salovin eng na po thokshe lola keinin helama tangin sumle pai po ron thon tur che kan nei zen don lova chuwangin ma ni in chom chunga izrangai don ta ani eng na po hniam lua omlovin I tho angai dona kan chung ko omdan tur po ikota ain ngat ani ti sherengla keini po inu nen theitop chho in na kan lo thok tang zelanga lekha izir theina ani don phot chuan theitop kan chu anga inaute po lekha kan la zirtir chhowe theize langchu nangma a hian kan chung kwa hian be seina sang tak kan neya khoimphuna po omla pathianin a ompui zel che ani ti sia in thahnem ngai takin izirlai ibeidon nia tin thian komfim kurla rui thei thil laka in thiar fe hlim tlatang che ti in acha dapa cho anei kham chuan anin siam sok soka general thale chung khatte chuan an ron thla liama ti chuan dina chu abung ruanen bor takin an khodor kai te bungra lak rual chuan zipin an khwa ngen tiang chu achwa san tabam bamane lai thim theta chuan aizol chu an thlengta a ani pasal u aizol omten in lo tur chan maru wes a mi in hnoi an lo mo saka chuan a in vom lut ve taroya atu ka chuan sang bana college admission la tur chuan a chuak ta a class 12 first division apa sawangin har satna nei mi alovin ati fel the ngal maya geography chu atuina berle ati thatna ber ani awangin honor se alata ani class an han tan chu engkim mai chu atan chuan thil thar vek hi ani maya mel hriat le thian pakhat ma anei lova atida kreng mai ani aizol ho om thei zia le khopoi le thingtlang nun in thau zia chu ani telin a hretam tiala thian kompo film khurngai don hle in ria a in lo na chak deuh loka om ang class ami thanpuya apa chu pwdj ni a chunen chuan anin kopta chota dina chuan in hlo narem changa pianga a in hlo zela in rin ni ba ka class thula in hlo changa nei boka mani in choma le khazir chu aril ru alian berani a an chung ko din mun a hria chian ema wangin azirlaya aril ru ape in abe ngor thin hle ani a thian te chu sikul tha tak atanga chuak ni hlom ma se anzir thape I hlom lova ani ero chu an ri thei ema wanga regular class po kal thei lova private exam chunga first division a pass thei ani ti sia in anni ayati thattum ranin azirna sa hle mai dar kwale minisom panga vela chuan karnal tak mai hi sang bana college kota chuan aron in hung chata nula in khai thi thlar mai le samsei nyang mai hi manmo takin aron chuak ta a amit meng chu afia in aza om kalmaya a hnarngul sin rat le a moi sen sia noti shet fashion mai chu a in choi hlom hle mai avun ngo po phek chuan atilang du om zuala siam to in adu thu sama siam ti shet ngoi in asak mel cheimoi le zwal turin make up no ma mu tur om lawa ataksa khoilai po mai chu afu vel vekani a mel le thom no in bel atang ringot po in an chung kwa chu an kho sa thei ni ti hi a hriat thei lia maya chu nula chu
Rosie lal ngai zuali first year BA English ani a hemi kum sang nei pahni a sang bana college miss a an than ani nge kara tanga aron chuak chu kong sir vela lo thu mi paho chuan an lo fiam zau zawa man mo takin class kal tur chuan stepa chuan atlan chho hlok hloka dinaron chuk ve mek nen chuan an in su thoi thuaka Rosie i chuan ale khabu pom lai chu a thlau ta a dina chuan ngai dam dil pa chuan ale khabu chu a han chhar saka Rosie i chuan keima thiam lo zo kolom ti chungin ale khabu chu chartumin azukun niama dina nen chuan nai taka chuan anin enta sia maya Rosie i lai chu asa apa dina po abang bik lo soile tur po a hai cham chiang ta hle mai aril ru alo vei ruk em thin le tu ma po a hril ngam ngai lo a be sei lo lutuk a han ma chon ta thut mai chuan a om dan po a thei ngil tir zo ta veka chutia soi tur po hrelowa adin lai chuan Rosie i chuan nui sak chungin amit meng moi le no takamel pa chuan kalom lutuk ka mon mo sia ka kalma yange aron tita a dinana a chan ma chuan akal ta ngala chuti lai tak chuan hnunglam atanga oron thian rikhar thom chuan ati har zoka a thian pa than puya alo ni renga than puya chuan kan vai nang lo de uve Rosie imeu ilo mel lai theyania ti pain adara aron ko a dina chu alo nui saka ti chuan dina chuan Rosie i amu atanga avei zia le an din mun in thlau wanga chaw ena en ngam lo zia le nichena anin to dan zong zong chu a hril ve ta veka longai su mangai na te chu re thei le hausak hian adang zo hleinem Rosie ipo khan a huat vak mel lo chakha thei top kon chuanga a fel vek mayang ti in a han nema Rosie i chuan an lecturer zirtir na chu hriat abar po anei lova nichina atlangwal to ringot kha aril ruwa a om reng maya tlangwal lian that hel thol tak ngai no be tok chawa hang dar phar hlai hlap le pian thiam zet amit meng in ngai tlom le fin mel tak te chu amit tha a lo lang war wara ti sat sen da to lampang ke korpa ngai le chapal tharwak to lo abun te chu amu mai hau lo a thom no in bela tang chuan mi ho safa ani lo ti chu a hriat thei maya ma se chu chu ngai poi mo than lem lo ngai tu lo atum ngel po in aril ruwa chuan acham reng mai si a mari ni chuan aron ngok zawa vo in chu idam meu lovem ni iwangoi choi ve a aron ti hiala ni jan kameng rei dewalom le ti in chuan lam asiam taringota Rosie ile dina te hi class khat chuni ma se an tam tham em awang le an subject lak tak a in an lo wangin Rosie i chuan dina hi alo la hrengai mi alova Rosie ero chu an college miss ani ba ka a mel that em awangin shelo an amang lo thunga lakla alak nangyang mai ma se nula lepche ale ler ani lo wangin to man han elrel na tur an shelo ani marini nen chuan off period ta chuan country na cholpa in an ti ti malmala Rosie i chuan oi marin tu kena kathil ton khan karil ru alu reng mai engthil nge ilo ton bi ka I mo makmeti viawang tuking class karon kaltur stepa mi pakhat nen kan in supala tu nge aming ti le eng iar nge ani po ka shelo ma se mi padang zong ain adang lambik tlat ama chu han en mai chuan an hausa bi kin alang lo ma se amel kha apa in min hip tlata amel thatak kha kamit tha a cham renga chu azuna I wai ti ti der mai ni mo chu tiang khopa iril rula tu mi pa azonga ka mu chak ber ani hialang chu ani ber to hi nang point mu vela chu tha iti ve ngotang ma se riki an ahriat chuan a thik om thik na yang miang ama hian min du em awang hian ata emo hi min tiringota a mel hi chu a chheran lo an hausa boka ma se ami zia le akwa sajia shim shim awang po hian kami padu zong ani lo ka be chedu bik chuang lo mai mai alom du hi chu adu ngot mai che a mel a chelovin an hausa bok sia nangla chu ti bok inin me kalo ti te lul nen chutia an ti ti lai chuan din ale than pui chu country na chuan an lo lut ve chi a kil khata tang chuan Rosie I chuan alo mu a oi marin so ka soi chu an lo kalania ka chhevek ani mai marin chu awa hoi pheya
a thian pa so than pui ani so kan in ria asin Saint Paul sia kan kal ho thin lom than pui le dina chuan an ron pana than pui chuan noi sang chungin marin in do kan hi kan lo kil ve theyangem a han ti a mi pathut pui tur po kan hmu zo ve lo hi lo thu ve hlo ro ti in alo chang wata than pui chuan Rosie idam thin mo te pa in dina chu a thian te chu a han mel hriat tir ngala dina le Rosie i chu an mit a in tong ta sia maya Rosie i chuan amit chu ala son rang kher mai alai lutuk chu abiang te chu atai tak maya dina po chu zak ve tho ma se Rosie i mel du tak mai chu en lo har ati kher mai tong ve tur po an hремang lova an thil lam an eizo chuan class kal tur chuan an chuak tlang ta a amu hil theilo chu khuma chuan aleta asana a han en chuan dar khat alo ri trep to a voina Rosie inen anin ton dan mol mai chuan aril ru alo a mel le che zia atang chuan du ve nia hria tawang chuan angai a han ti tharingota chuti rual chuan aril ruwa an din mun in thlau zia a han hriat chuan a hnual taroi maya fanumal ani ba ka apa ADC ania anula high school zirtir tu ani boxia adin mun nen a han khai khin chuan ani tan chuan chawrual ni in a hresi lova midang ta tur anga a han suang to chin ringot po in aril ru chu anangoi ngoi mai si a phulo zu na wai chu avalo na don vele a han ti le ringot thina chutianga in ngai to aril ru ha lai chuan alo mu hil ve ta shrama ni lai ni ani a dina chu leilaya a in hlo fak awangin than pui chu ama in class kal turin a chuaka Rosie i chu afalin a hmurem chang ta hlawa chu hun tha chu a chu tawata than pui chuan Rosie iril ruput mang hriat masak phot adu awangin thu a han pe hel kwal masa a Rosie mel tha hi chu in van hi lo bik thin em in hoina lama pianga mi pa ke kani in ti chin to po hi kan khur chemai thina nia riki hi awahan van nei don bik em kan thik phak la chu ani der si lova a han ti a Rosie i chu anui har hara iti anglo e mai enge riki chu awan nei bik na tur chu ti in a han zota o in du ba ka ama han el pathor hi kan omlo em alom a han ti a riki hi chuan du chu min du alom kalaka aswal lem lo boka ka be chedu bik lo alom ke chuan ka ngai zong ve hau hleinem ati sam eta than pui chuan makti tak hian tak mo inin ngai zong e makalo ti mai asin nge ani aya mel thale hausale zwal inei zok ani lo mo ti in adil chut le a Rosie i chuan ke chu hausak le re theilam ka thliar lo chu ai chuan ke in ka hmangai le min hmangai tak zet tuan ni phut chuan ri thei deuh po ni se katan chuan a hlu jok fe ati sapa than pui chuan ani le tlangwal ri thei deuh nangma hmangai ngoi tu om se idu don ti na emni chutiang din huna ding tlangwal chu ka hria asin a han ti a Rosie i chuan nui chungin isual e mai mi boli tum chiang mai a han ti a than pui chuan kati tak alom nang nen hian adin mun in thlau em awang hian a be seingam si lo cha ka khongai em alom ama chu ka hril che a i lo du ve si lo chuan atana za thlakin a beidon thlak don em sin ati a tunge han soite ka hrecha kania chutianga ke ni te lul min lo du ve te chu alom thlo talom a han ti a than pui chuan chiang taka amita en chung chuan ka thian pa dina kha ania ati ta a Rosie i makti le lai mel chu alo mu mai hau lova Rosie i chuan tak mo i miti der mai ani lo mo ati ba tania ya kati tak alom ama chu i huat pha em long chu mo holove ke ni te lul min lo du te chu alom thlo talom ma se rin ngam har kalati tho mai alati shama a mel chu athu tak ran to maya than pui chuan dina chanchin chu a hril ta veka Rosie i chan dan le a chezia chuan ati ngai that em awang chuan dina mu hlan a ngak lel hle maya zenre i kham ve le chuan riak ngal turin dina ina chuan man mo takin a chuk tangala dina chu an na thok an ban tlai awangin a hot lai hle maya
alo in bual zo chawa a chu ei chu a kham ta thuaya thanpui nen chuan khuma bokzal chungin an ti malmala voina Rosie inena kan inkom dan zong song chu voina Rosie inena an inkom dan zong song chu a hril ta veka ama a phurin soinuam ati khop maya dina chu alomin oi har ati angreng boxi amumang angrum rumin a hremaya thanpuya chuan an in po ka hria alom kan la leng don nia ati sau sawa zan khat chu Rosie ite in a leng tur chuan an chuak ve ta a khatla an ama wangin an venga tang chuan a hlat tham deu wangin thanpuya bike chuan an kalta a thanpuya chuan doorbell chu a han met riral rala chunglama tang chuan meicha o hian lo lu to u aron ti a an lut ta ngala Rosie i chu a han awa in chunga tang chuan a in bual zo hlim hlot aron chuka a thiang hnim sar maya noisang chungin ehe in lo leng ani mo ho sitting room lama hian ati a dina chuan Rosie ite in chu ro pui ati kher mai an in chung bung ruale che moina reng chu amana to ti hi a hriat hlia maya an lu ka puya arbom te an rap chung sang le anu vai lo dum bur te chu ami thla a an lo lang ve ngal wara in thlau ati in te chemin a in hria a Rosie inu le pa chu man eina a an lo kal daya manguri nen chi in an lo nga ka reivak lo an ti ho nu chuan thanpuya chuan thil lei tur chuan lamin a chwa san ta a dina chuan a huai sen na zong som khomin Rosie ibula chuan a han thu hnaya Rosie i hna thu soidu kanaya min ngai thak sak theyangem har sati tak chungin a han ti a soita che kalo ngai thla ange alo ti sapa Rosie ka hmu tira tang che khan ka hmangai em che a ma se kan din mun ain an lo em awangin ka be se ngam lo che a arokin chu ka hmangai na che chu ka thup bo ram thina ama ero chu ka hmangai na che chu ni tin azwal deuh mai si a katan chuan sang te mala ka in thup zo tangang lawani i huat thu ka soi em lawang chu mo ti in thlashung takin aril ruluang liam chu a soi chuak ta phong maya akut nem no tak mai chu a me sak ta vonga Rosie i chuan dina mel po en ngam lovin noi lam bi ran chung chuan keipo in ka hmangai che asin katan chuan hausak le re thei hian ka hmangai na che hi adang zo leinem ati ve ta nap mai ani dina chuan Rosie i khabe a chuan a handom ka nga anin en ta vonga an mi chuan thutam tak a soi chuaka chuti lai tak chuan Rosie inu te lo ho thom chu an theta a anin thla tawata Rosie inu pichani chu aron luta nu thau lam mel thatak hiani a Rosie i chuan mela a chhun hle maya han en reng po in milian nu ani ti hairol ani lo apa punga ka po chu a motor da fel zo chuan aron lut ve ngala anu chuan kha boyi in leng ilo nei ni mo aron ti dam thlapa Rosie i chuan o ka thian pa dina ani hi ka classmate ania alo ti wata thanpuya po alo lut ve che a anu bok chuan inva fel ve lo leng ve ze ro u boi hi akhwa a har thin lutuka unaw kom tur pakhat ma anei si lo ati siama reivak lova chuan an ni thian dun po chu an ho ve ta a an ge thleng Rosie i chuan awathla a anin hmangai na le anin thlak hlel na chu ani telin azwal dewa rikia po in chu a hei bik lova chu wangin a hma ai ma in Rosie i chu azui ngunin adu na atilang na sajwal sawa dina ero chu athikin a holle thungani ni chuak chu athakher maya an ni thian dun po an class to iriala an picnic don awangin an phur dun kher mai dina chu thanpuya te ina chuan ariaka tuk thuan po a ei ve ngala dar kwa an chwa don awangin man mo takin an in siama chuti lai chuan thanpuya nu le pa pithari le pusanga te chuan an lo zil ve renga pusanga chuan dina in thian dun hian phim khur hle ula tuya zong che swalpal a olania rui thei thila mul khan phim khur ula alo ti chara pithari po chuan kallo mai ro u han ti donila a phur in tang sia picnic hi in ti ve tei veta ril ru hi in ti nuam lo thin e mai phim khur hle ang cheu alo ti ve mol boka thanpuya te no pangber a pui chuan
udin urozi i kalve angem ke chu urozi hi aizol nula ka hmu to a chuan a mel tha kala tiber a ubial nu ai po in mel tha ka ti dai zok alo ti a dina chuan noi hak hak pa hian chutia mi I ubial nu deuh hialom mel tha atia an chuak ta ngala an college ko ta tang chuan an chuak ta a Rosie I chuan dinabula ba se chuan chu chak ve te ma se rikia chuan abi ka chuang turin ati tlata wangin anin a in phur tir le ta nge nge a aril ru chu anuam chia lova luyan juk thleng chu an ri chel chul maya tep nen mei che te ri teng tung nen chuan an hlim hlom hle a Rosie I thian te ho nen chuan dina te chu tui an cheng hoa tui chen an in zir tir boka an hlim tlang khop mai Rosie I le dina chu hlui hnar lampan chuan an thian te chu an kal son san ta a midang mu phak lova thing hlim hnuaia an thu duna dina chuan ka changlo mayang che ti ka hlau ngot mai hel tu che an tam si a rikia la hian chan che atum mel si lova tuna po hian min ngai na vak to lovin ka hria ati a Rosie I chuan din nang lo chu mangai dang ka nei lo asin rikia hian ka tan chuan omzia anei hleinem kadam chhungin ka mangai rengang che ita ka ni kum khwa ang ati sap sapa dina chuan a khabea chuan an dom ka nga Rosie ke point ka mangai kum khwa ang che kan kara mel ma lo tla jep thin ma se rin omna iwong dun tlat zelang o thina chau lo chuan min then chu se a han ti a amoi sen no sia mai fo atana I tom hlia hlia chu du takin a fop ta vong vonga rikia le athian te pathum rampuya te te le ma puya te chuan mi ji noi noi zinga chuan Rosie I le dina chu an zong ru renga an thian te zinga po an hmu tak lo wang chuan an ngai a thalo zuala rikia phei chuan an panhi aka hmu dun vai chuan atingul ngul renga thinglim hnuaia in kwa riala an lo thu dun chu an han mu fu ta hlawa rikia chu asakher maya dinapan pa chuan zonga kabial nu ilo tom fal pui ngam chule iwa sak thailo ve Rosie I kata ani hi shero ti pa in dina kor o ma chuan a han thama a thian te po chuan an lo bor ve ngala dina chuan riki ipoi ka soini chuan min ngai dam ro inti boy a thalo ve a han ti a rikia chu a hma ain a thin rim sawa tuna ilo khosak dan ringot po khan kapoi isoi ti pa in a hnek ta bor bora dina po chuan ado mai thei ta bik lova anin swal chu anita dera Rosie I thabar le mang ang chu alo te tuar tuara an dombe tatawang chuan a che thei ter box si lo dina chu tha hruinga in chak viau ma se pathumin an khoi ron awang chuan a hne bik si lova an du to ka an khoi hnu chuan an kalsan ta a chuti pa chuan rikia chuan tikha chuan mi bial nu longai zon poizia I hreto ang chu I phu tok I hrelo ani hi I phu tok thengtlang nula lo zong ve to ang che el sen zetin a han ti khum ngata Rosie I bula chuan kei aya mangai tu che hi zong zong ma la I mut to chuang lowang hetiang mir theile thing lutuk laka hian enge I be se kei hi mi nei la iti fu fe zo kang kalro le a han ti a Rosie I chuan thin rim le mitui tla par chung chuan nang hi englai ma in ka du ngai lowang che iril ru lo chet zia hi ka hre chiang ta boka ila hreve molang ati tan ta na ila inchir khopang ho u I kalsanang u atia an kalsan ta a Rosie I chuan dina chu aboi som ta ngal wata amit ko chu an lo hnek kak saka athi du hle maya abak chu an lo khoi nalutuk lo hlawa ti chuan anin ti fai nu chuan an thian te chu an zupo ve ta a than pui chu a thina rim hle maya ka han om ve lo chu ati tlat tlata an la hri khopang ati bai baya karle loka an exam to don wangin dina chuan lekha azirna sa hle a rikia ten an khoina ai ma in thamlo taka atong khumna na ati zo ko wangin arul let na thathei angbera arul let na thathei angbera pas atum tlata chu wang chuan atumaru in azirna sareng la taka an han exam chu ama po in chang thahle in ein hria a angai po thahle ani a hodon zana chuan than puyanen Rosie ite ina in thlana an siama anu le pa chuan an mut san thuaya than puya chuan manguri ei siam chu awa puya
an ni pahnih chu varanda ah chuan in ngheng chialin an thu duna thala chu a eng em mai le ngala rei tak in hmulo tur an ni awangin an in thlahlel hle maya Rosie i chuan ron chuk thahar su o kalunga leng lutukang in khua akal ve i phal si lo pangchang takin a han ti a keini khua te lu le ikal du phot chuan ilakal emang tuna chuan alarem ri lowalom ti in a han hnema tha eng hnoya Rosie i hmel pop hek mai chu a thlir ning theilowa du tho takin an in fopin an in kwa vong reng mai ani zan alo rei ta ka wang chuan in thalhel tak chung chuan an in then angai ta si a mani kholam pan tur mani se aphur fashan lova achung te thil a hon tur chu a ak am boka sumo counter thleng than puele Rosie i chuan an ron thla a an kal tran chu ani ta der maya an ron bye lapa an lang thei talo thuaya ruwa khwai hian a in ria a alung chu aleng ngal tariau mai ani an tul awang chuan lo lama hna thokin a fe tuk tina thahne mangain anu le pa chu ol ram atuma alung la chu aleng thin em mai boxia an khwa a chuan an VCP chawin phone ala ne wangin an in phone thei zen boxi lawa lekha an in thon mai thina Rosie i chuan alung len zia hi aron soikur na sa thin hle mai thanpuenen po chanchin an in hril zawa tlai khat a fe ho chuan thanpui le kha alo thlenga farse a pas thu aron hrila alom kher maya achung te po an lom awang chuan alom nan an arpui tuilai chu an tal ta chuka admission ti alo hun le don to awang chuan aizol lama chuan aliam thale ta a class rantir atang chuan atang ru ema rikia te thian ho nen chuan an in ngaina lu tuk lo boka class khat chu ni hlom ma se an in betam lo thin hle a an ni ho la chuan thingtlang pa ti kher lo chuan an ko du hek lo dinapa hi asma ani awangin na po athok rim thei to lova hemi kumpo hian a that lo azwal zel wang chuan dina chuan angai to thin hle a August thlatir lama chuan a chau zwal zel wang chuan an ron cha tange a an in a han thlen chuan arin a in apa chu alo chau dai maya khoidanga ma kalson lovin a boy som ta chota zana amen rim wangin a chau thin hle a zan khat chu apa chu a chau zwal tak wang chuan chung le khat anin pun khoma khowar lam hnaya chuan a chat thlata nge a dina chuan apa boral chu atwar tak zeta ati nom sakma a han boral chuan arun kher mai apa om tak si lova chuan ama chu an unaw zinga upaber ani awangin chung ko pa ber chan achan angai ta ka wangin azir lai chu uite ma se atop san lo thei talova zirzam chu ala chak hleya anu po in tile sham tura anor po in an chung ko din mun chuan zira ashiat lo awang chuan chol san chu atum ta zoka apa in omlo santo ma se tan ala sau sawa amo phurna po atlin kher mai pa ber omlo langlo lekin an in chung khur chu akhai dinga eile bara po an har salu tuk bik lo Rosie ile kha a hmuhlau maya angai ziale palai ron tir mai turin aron cha helo ni a anule paten lectural pakhat chu nei tir an poiti lo thule amang anzia aron soya dina chu aril ru aboi khop maya an din mun an enin nupui nei theidin huna dingin ala interesi lo choba ka tuna Rosie inule paten Rosie inei tir an tumnen po an kara hlat awang chuan ani ai ngot chuan makpa atan an du jok don ti chu a hretlang sa veka ma se Rosie ichu a hmangai in chan mai a hlau boxi a anu chu ati ti puita a thilengkim chu a hril ve ta veka ani po chu aril ru abuai ve tho mai a fapa chuan a hmangai ti chu a hrechiang si a ma se an ni tan chuan han be sei phak rual ni in a hresi lova an pa boral ta chu angai azwal hle maya dina chuan Rosie i chu mu le phot tha in a hreta a ti chuan aizola chuan a chhukta ani chung te po pan lovin than pue te ina chuan azu in ngata than pue nu le pa te chu anu le pa ang che a en an ni awangin an chanchin hrilpa in arona an ne po chuan Rosie inena
in hmu le phot chu thabera an hriat awangin an in hmu thei dan tur kong an dapui ta a thanpui chuan Rosie i class kal chu aron hruai haw ta a an han in hmu chia chu rei tak in hmu to lo an ni awangin an in ngai hle a an in kwa chota rei fe chu an in pom vong vonga ka hmu to don lo che emo ka ti a ka thla alo phang man to te asin pasal dang ka nei san don lo che keini ve em hi inu le pa chuan tuna mi ai hian mindu om si lova aza thlak du om e mai kadu lo chung chu min tir lui bik po ring lo anni an ron len ma hian palai chu ron tir photla chuta an rem ti talo ani le kan in ruto mayanga in khwa a kan kal dai don alom arem miau si lo chuan kong om ang kan zo chu angai don ani mela amaro chu lo in nei ta te reng po ni ila katinuam sa thei don hau lo che nia tuna in ina I om dan nen chuan a in ang don lowa kan eizon dan le khosak dan a in person na samai sia I hre om via wang na tho angai don sia itlin don em ni ibula ani phot chuan engpo ka huam na tho te chu ka zir chop ve mai don alom du lo te ne na khwang choi ai chuan du tak te ne na bal cho po a than om jok anti ani lom ni a han ti a dina chuan nui hok chung hian basha khur lai an tia lom ati a an nui dun har hara nileng chuan than pui ruma chuan anin koma tlaya chuan than pui chuan awatha le ta ani dina chu an khua a han hole chuan apu te ho nen chuan palai tir chung chang chu an rel ta a an hu phur ril ru hle hloma amai ro chu chutianga meichia in atha ani si chuan ti in palaya tan dina patele aizol lama tangin than puya pa chu tir zai an rel ta a apa chuan voi local te a han ti a Rosie chu anu le pa bula chuan a han thua apa chuan hei ni zan khan dina palai mel kan hmu kha ni a inu nen po kan lo sei to a thingtlang mi an ni a inei chuan idin hun tur po inu nen hian kan hretlang sa veka chu wangin thingtlanga re thei taka pasal nei tur chuan kan phal ngang lo che a hei zaute hi a felin an chung kwa an khosa thei to boka tin adu in a hmangai em cheti po kan hria a chu wang chuan dina hi chu nei lo mai la kan ti dewa enge ingai ve dan ti in dam thlap hian a han zota Rosie I chuan hnuai lam a bi renga aril ru chu atot up maya a chang thei lok lova anu po chuan ni e boite ipa soi ang khan ni zana I chung chang ngai to in kan meng rei hle a nangma kan hmangai em che awangin inom sakna le ihlim na tur hi kan du berani awangin dina hi chu nei lo mai la kan du ani alo ti ve boka Rosie I chuan zoite in kanu kapa min mangai ti chu ka hria alom katan chuan a thaber in du ang ti chu ka ring amai ro chu dina hi ka hmangaya katan chuan ri thei le hausak hian hmangai na kongro asulo wasin ati chuak ta phong maya anu chuan kan thu hi oi mai la tha ang din mun in ang lo lutuk chu in hmangai reng a harania ati a Rosie I chu athawa aruma a chawa khuma chuan a bok thlopa a in hi phlop alukham hnuaya dina thalak chu a phora amit tuya wanga pheruai chuan a han ena dina kavahan ngai tak che em tuna hian kabula omin kalung ngai na hi min han hnem la o atia a fop vonga chutia an palai tir an lo chamta ka chuan akong om chhun chu an dap ta a an kholama chuan an tlan dun ta dai maya lungpho theng motorin an kala kong achiat em awang chuan Rosie I chu asil hle a zana an thlena wangin lungphowa chuan an riaka tuk thuan ei kham chuan ngen tiang lampan chuan ke in an kal le ta a ni asana samai sia Rosie I chu a chaw kher mai mawngchangin an kala nima sela an chawna le ha na chuan an hlim na chu ati nep chuang hau lo lung oi tak chuan dina chuan an kholam pan chuan a hmangai ber mai chu a chhom ta hnak nakani khothim thet theta khwa an thleng ta a an in bwal zo chuan zanri an ei ta a dina nupui nei thu le Rosie I mel that zia le no zia chuan khwa a khat thuaya zana chuan molom tur an lo leng hat renga Rosie I chu chawte ma se zakle hoi hom tak chungin alo chhon ve zela dina chuan Rosie I chu a fe pui ve thina anu ero chuan alai na thin khopa
ama chuan na tho zir adu awang chuan anu rem tilo chung chu a fe lui ve tlat thina a tho hlok hran lo na in a fe puite ati hlim phian thina an hausa in a mela thaboka dina naute chuan an ngaina in an chuang thin hle ani chawlkar ni anin kol hnu chuan a chhung ten an ron lam ta a palai an leng zui ngala rem a hnekin delhi a arangin an thon thlata dai maya engma chanchin anin hril thei ta box si lo chu an lung aleng dun thei ema dina chu na tho aphur lovin atlom zia a han hriatin aril ro na ema rozi I mangai na awang chawa in hnem thin kha tuna chuan chu mangai na po chu a mu pha ka om to si lawa abei hi adong ngoi thin ani rozi I chu a chung te chuan delhi a chon computer an zir tir ta dai maya thathum a om hnu chuan naw apai ti ein the chuak ta a alom maya ma se a chung te chu ala hril ngam mai lo ti chuan dina chu lekha a thon ta a chu thu dinan a han hria chu alom tak zeta chuti rualin a fa chu nu le pakar lova a han seilian tur angai to chuan aril ru ana hle mai rozi I chu a chang let ve ta wata anaw pai chu anu le pa te chuan ti tlak sak du maya arina wangin a hril ngam lok lova a in thup thei tak lo china chuan anu le pa chuan an hreve ta a anaw nei ma chuan an hruai ho ta a ma se an ven ngun awang chuan tu ma a thian te po a kom fal thei hek lo ma se than pui chu phone in a ho thu awasila anin dina chu lekha in a han hril ve le chonga rozi ipa te unaw zinga aladam om chun pithan zingi chuan atunu chanchin alo hriat chuan alainat ema ron kalpa le atupa te nu pahau tur chuan lunglei atangin aron zin ta a thinrim hian ang bara engma la hi mi in hril ve du lova heti katunuril runa a in lo siam ni nuam po in ti ni thian po athiang shep lovange pathian mal som na dong tlak po in ni lo hi nangni nu pa po hi in enfi atul hle ang inri lara ngei po in manga ilawani hi ati hlaya rozi inu le pa po chuan nuam an ti bik lo hle mai tun ma a an fanu hlim thei tak ni thin kha a hlim mel mu tur om to lova cho a ei thei lova a chera atladak to maya an han en chuan an thil ti swal zia chu an the chuak ta ani chuti lai chuan rozi I chuan naw awei tan meka anu chuan boite thaphang reng so damdoi ina kal to ila atha ang dinapo inaw nei tur hi kan shilanga lo chuk turin kan cha don nya hlim takin om to ang che ilhim na dal hi kan tum to reng lovania ati thliama rozi chu natuar chung chuan aron nui saka kanu kawahan lom tak kapum anato mai damdoi in chupan to mayang ati veta a Greenwood Hospital a chuan jing lamdar nia chuan fapadu om deuh mai chu an hring ta a an hlim tlang kher mai rozi I chuan a fapa chu duatle mangai ti hria tak hian a fop ta vonga atuka chuan dina chu an khovi si phone atang chuan fapa anei thu an han hrila achunga thil dik lo tak an lo ti to awanga anin chhir thu le ngai dam dil chungin arang thei angbera lo chuk turin an han cha ta a dinan chu thu an hriat chuan alomin oi har atilek leka anu po alom kher maya atupa chu mu ve thuai achakin an pa angai azwala wangin a han tap le ri thina katupa mu masak ber ani awangin aming kansa ange anu chunga kan sol na pathianin min ngai dam sakta ka wangin lal ngai dam ani ro se atita a rozi ichuan kanu mate hian apa chhun tiro alamel thongotang apa in amu ve hlan ka ngak lel ngot mai aron thleng har to mai kanu ron kal chu atumamo anu chuan alo kal nge yang har satna dang ala nei ni ang alo thleng ve don to ang chu naute hi abu chip lo de huna ro pui devin in la in nei don nia ti in anhe malmala rozi ichu athla amwang to hle ani chumi tlai atang chuan rozi ichu akhwa aron siktana akho sik chu asan tak deuh awang chuan hospital lama bok chuan anin da pheile ta a khosik pui rang ber chi alo ni awang chuan zanlai atang chuan abiak thei talova atong vaya dinale afari ngot chu alam tamaya achung te chu anmang ang ta tak zet to a
dar nga vela chuan city bus atang chuan din chu in khai bor tak chungin aron chuka ha po hre chang lo lekin phur tak hian naw puan le athuam no tlem le rozi I chome du zong an khwa atanga aron ken thak khai chung chuan rozi ite in lam chu apan ta sau sawa rozi ite in lan theina atanga awa thlir chuan mi thahnem tak hi kot vela chuan an lo thu nguk maya angai na ashe lo hle mai ngai tha sia lo chuan apan phei zela nu pahni akal pelte lo in biak na chu ashe man thuaka mithi ina kavaleng ve a anti ri chuan athin lung adeng dot maya silpolin inzana chu rozi ite in nge ani ti la ashe chiang hle mai sia aril ru chu anuam thei ta hlek lo maya apan ta zela a thleng don to ti chuan a thian pa than pui chu alam pan chuan a ron pheita a engwang te kher emani hlau thon na na sa tak chuan a thawa a ron mana ading chota a thian pa mela tang chuan thil om dan chu hre thei nei sia a than pui chuan tong mai har ati hle maya har sati tak chung chuan apoi ngot mai ilo thleng tlai hret ani kan ron phone che a in khwa iron chu asan man to si a tukin dar som le mini som panga khan rozi chu aboral ta ani inti pachang sham shamang che ati chuak thei ta shama dina chu ading ngoi tarenga tha hrui reng reng anei ta lo a hriat na te chuan an thlo bo san vekin a hria a than pui chuan a thil khai chu alo chhok wata in chung lama chuan dina chu alo pui ta nga la dina chuan mi puitlim mur chu a hmulowa mole mal reng reng anei heklo ameng ariai maya rozi I ruang anjal na a han thleng chu anu chuan alo tra khum na sata maya chuta zet zong a in sum zo talowa mitui dir zung zung chungin rozi kalo thlenga sin ti in atap chuak ta phong maya rozi inu chuan boite heidina chu alo thleng to asin enga tinge ilo lom si lo ilo wa be si lo ve oi ana ka tilutuk ti in atap ta hom hom maya in chung om an thom hre phak to phot chu mitui tla lo pon om lowa marini le rozi I thian tang te po chuan ruang chu an lo kil taya tuma trap lo reng an om lo dina chuan za po adon zo to lova rozi I mail dang bai mai chu duat takhian achol liaw liawa rozi hlim takin kan om dun to don emo ti nak alain min lo hma dan chuan min va han ti hril hai em vele o rozi I ruang bula chuan atapa chuti lai chuan naute chu an ron poma an han peta a alungai bel cha tu chau ani mai si a o ka fapa lo piang lo lo la thatur I ri thei khwa sei mai mai turin mo nu choi lian ve tu tur chepo I nei ta si lo ti in a fapa chu a han poma ke ni pa fa chu kan va han fasha te lul em wana duai chuang zong ani hi ti in a fa pom chung chuan rozi I ruang chu akwa tangoi ngoya te khan wana duai chuang ti thu chu alo zo ta a reilo te a thon thonga inom tak dang nen kan lo let le thuayang min ngai thak sakawangin kan lo me